ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chi bai kan ron buk masale vek cheu ani e khaile hei tian rang thlan chu kar khat vel kan han khailak nuin kan chun zom le thei don ta ania aziak tu puma chuan Hrahsel hi ahna lama wangin tunla hian a buai hle maya azin kwal de orenga chumi ani awang chuanin thon thu po duangin aziak chak theilawa min lo khe thiam ram turin karon ngen cheu ani e tian rang than bung somruk le pangana ziak tu Machhuana Hrahsel chalvungan achema han potdok zoka ruaya ahan tin mai chu chalvunga che dan chu makan ti vek hlom mai thanjinga le do velang ei po chuan makan ti ani ruaya chuan engdang ani lo tumpang hi chu a om nge yalo ma se ke ni ho hi chuan kan thian nun chan ta te taksa khan thalfang nu ma kan mu miawa wangin tu dang kan pu lo kan pasal thra hi ani maya ngem kan tia ma se ngai dan maya nia soipo kan soi chuang ngam lovani a han ti chuan chalwunga chuan chu ai chiang deuh chuan soirang ro a han ti le midang tela chuan an lo en thap maya ruai chuan han soile tur ka hebik lo chu ba ka kan thian pa nun chan masa zo kha khamini khan kan pasal tha chung puinu khan a an khum khrep maya an nuan nun chan ta la ni se khati lai om ve tho kha ani nen a han ti chuan midang zong po chuan ani don che chu an lo ti ve sapa ma se chalwunga chuan ole kan la khe mayang chu tin a chem chu ada sui ve ta a tumpang sual wanga buaina tok mek sezang khuaten an be sei em rang lam khua an vakaya pasal tha pathum ngot an lalpa in aron tir ta chenga an lom hle tura ngai ani lain an lom hau lo maya a chan po an be sei le an ming riat te an ron lang tlat lova tuna hian an pasal tharon tir te hi chet la lo poin an kholama kir le sela poyan ti reng lovani ma se an rin lo takin kirla chu an tumbok silo tuna tumpang chen na an soina lama an liam me kania rang lam wal te an ron lan lai amwal ki lo om ve chalwunga te lo ring lo em tu chuan lalpa kan hon tira mai lova an ni hi an in liam pheng phunganga nunan chan nual ani le lek phei chuan ani lo zong hian rang lam kholei do kan ni mayang ka ti a han ti chuan lal rang ai chuan khai i soi chu dik fu ma se so le chena tanga ron liam engma ti lo valet le te chu an du bik i ring em ni ke kan be sei lo dan ang a in an mit menga khan zam na an nei lo zia ka mutlat ania a han ti chuan mual kil dang te chu an lo check tlaka ani nataka chuan rang lam wal te hi an ring lo hlom matin ani chu ti lai chuan pasal thra lian hrimate po in buat sai ve tanin tumpang sual hi achang le khuwa ron kai thuta achang le are le wang zel kha ania tuna po ruaya te hian an watong fu lo theya khuwa hi ven ru reng chu angai ve bokani ruaya te an liam atanga zan khat chau ala liam tia han liam ve ngal ngot chu fu in an khebik lova chu ti rualin an mi som te ring hlel ang zia zanga valan ve ngal ngot mai po chu tha ati chia lo bokani ram lama ni se ruaya naw te chu an omanuam lo khera mai chalwunga che dante thut khamak an ti in an hlau ru ang reng hle maya ma se an zinga chuan an tel lo thei bik si lo ruaya ero chuan huat lam ai chuan thol hokin a in hrezo khlau loi thunga ani nataka chuan an pasal thra lian hrima hi aring hlel ruve tlata an valu pa poin an pasal thra arin hlel thu hi alo soi ve zau to bokani do vela chuan hei in soi tumpang chu alian hle don ani hi anu han en mai chuan athar lam to lo ria waka hriat chu ni a han tia
ruai chuan ni e anua tang ngot hi chuan lian viau turani kan soi tong khan achang hi chuan are min mia zel mai a hantia chumini nileng chuan in kopin an wak dar hloma ma se eng thoma an khelovani thimhlima chuan an bu lam chu panin an kir ta hloma buk an han thleng chule an buk chu alo dar sar ne kher mai ma se an van ne siamin an fai sakenero alo him hlau thunga thanzinga chuan leilam chu han bi ngar ngarin tumpang chet na aningat mai ka ti a han ti chuan chalvunga chuan bu khilo sual thaula ka han bi zui te renga nge chuti tak maya hring fa te min za lo tu ram sa chu mu po chak oma lom mole ti a liam maya tum lai chuan thanzinga le do vela chuan ti khan lo ti mai ro o tin chalvunga chu an zui ve ngal sata khua thim to nen eng tak wa mu chuang ang mo tinang nangin buk tun din na chu an kalsan tak te chuan an lo thok sui ta thui pon la kalma chuan do vela chuan ka thian ruai kha khatia iti mai na chan kha eng tin nge khang thil te kha I hriata amak ka ti hle mai a han ti chuan chalvunga chuan ni e engma ka chiang bi lo ma se kan la khe emang tumpang hi an hlau em po in ka helo tumpang le he chiat na thlen tu ma se tu ber nge kan la khiat lo hi an hlau dana in chen reng tu nge ti an khelova keini po film khur kan ngai don hle ani a han tia thanzinga chuan alo ni mo chu ti song film khur kan ngai hle don ani chu lo ti ve in thui kal ngai na om hek lo an kir vele ta thuaya an thian te chuan buk chu lo tung ding uai to in then khatin e an lo rel meka tlangwal som chuang lai an ni ve boka han hlau te lua an nei big lo mei pui che lo chu thazo ka an khia ta wangin e rel na bak chu men chem ta lova zan ria te chu barin an khothil ton makan ti zia thu bok chu ruai le a thian te chuan an soi sui le ta tumpang ti vek zong ani theilo an ti nak hloma chalvunga chuan tumpang chu bean om nual to in ti sia hliampo atuar ve nual to long mo a han ti chuan ruai chuan tuar to te reng mai ma se an la that thei tlat si lo chu ani hi en kol tu anei ni berin ka hria a han tia thanzinga chuan chu song lasi I soina aniang mo ke lasi hi ka oi zong ani ve hau lo mai om tak ta sela tunge zol du lawang ram lama thang chhuat te chu kan chak vek o masin a han ti chuan do vela chuan an om nge yang ke an om hi ka ring tlat ani a lo ti ve thunga chalvunga chuan an omemo om lovemo asa huwa ta tak an la fu lovaniang fu ni se atlu emang alo ti ve boka atu lama wa zau an tuma wangin mudzai an rel suita ma se tu ma muhil mai thean om lova van sang thiang em maya tharon eng tran mek le ngo chung thing na aron chun tle su tran mek chu an chau en ran hlom mai chumi nu deu then khat chu an muhil tran mek to tia chuan an pia korzon om vela chuan sapui ha hum thom le enge mori dop thom an hresuita sapui chuan rol voi khat chi a chua chu makan ti fu mai muhil tran mek te po choron meng kokin aron kalaniang an hantia chalvunga te bola sesang tlangwal om te hi tumpang hian tum ni ngot alo ti buai to a tum khat phei chu achil hial kha ania chu wang chuan alo he to tu sesang khowal pathum te chu an tho chuak rang khermai chuta sapui rol chuana bulvela mau chu apuak phei ta tuar maya chalvunga chu tho ka ngal zokin a chengrang chu banin adok chuak ngal puat maile do vela le thanzinga te po chu tho zui ve ngalin thanzinga chuan
chalvunga tuan ran zia hi chu o a han ti supa midang te po chuan an ral thuam te chu banin an zui ve ta ngala ma se chalvunga bul an va thlen chuan an ding ngoi thup mai do velan kha sapui ruang elo a han ti chuan midang ho chuan an mu ve chawa ma se an mu chiang hlei theilo chalvunga chuan mei cher han lakai mai teu a han ti ta ka chuan mauro te chula in an han voke sok soka chutia mei cher han eng tak supa chuan sapui om zon chho a rok thleng dona tumpang kilian set lu na ko hurubaya tanga sapui thi sen chuak zoi mai an han mu set chu rap thak an ti hlom kheramai sapui ni se alien hle mai ne hetiang taka sapui lian po in sa seng man lova a ching thei ani chuan chu tumpang chu a hlom hle ani ti a chiang reng mai amau palpu te ni se malte tia an ni thul maya aniak tela chu alien tha hem hle mai poka do vela chuan engtia tur nge a han tia chalvunga chuan tin san maya tha zo ka nge athim sia kan che sual pal hlau da nge a han tia sapui ruang chu chol chinin bu lama chuan an let san le ta chalvunga tlan thlen rual khan thom dang han om zawa wang khan chalvunga kha thingkung be chanin ading ngal sat kha nia kha thom zoi set kha midang hian an ron hreve man lova chalvunga chuan film khurangai le zual ti chu a hre chiang ngang mai zan lai pel fe to na in muthil hlek chu tha in an ria an chaw ve bok nen karlova an ching ve le tamai loma khua watran det ti a chuan ruai chu ron thu chuak hlolin an bulvel chu a han en kuala chalvunga a muta hau lo mai ngai thazan lo chuan do vela chu a han kai tho ngala do vela thor rual chuan thanjinga po chu ron tho ve ngalin midang po chu an tho ve ngal sanga zan lama an meng rei bok nen an mit chu a sen rem rum hlom mai khoya nge chalvunga ti chu an in zona ani deuh vek hloma chalvunga ne na chet lo la thang do vela chuan zan lama kan chet na kha awa bi non le ania khonge ei re lo om ula abak zong iliam te ang u ti in an liam sui ta ngala do vela soi ang tak takin chalvunga chuan chik zet mai hian zan lama tumpang le sapui in be na lai mun vel chu alo bi ngun ngang mai a thian te ron lang po chu alo be hau lofa chuta pen thum han penin a han kun le zawa muang chang a han ding chuakin a chak lam deuh lam som emotura mau hungkara chuan a han kal le a chuta han bungatin ole tumpang nge ni e helai tang hian sapui hian lo changin alo zuan ve ngota ma se avotu in e ka che ti ang mai chang zo ta ani e kan buk sonin sanu kan dapang lova in lamai teu nu ma hi ka han bi thui deuh te ang han tin thanjinga chu a han mel zawa thanjinga po chuan lo hre thiamin an thian te buk lama lia thanjinga po chuan lo hre thiamin an thian te buk lama le tur po en lem lo chuan a lo tol son vata ma se rei lo te a na tua rak thot thom an hreta do vela o in zam hau su lu sei tangwal kan ninga e ati tuar thoma wang chuan chalvunga te po chu man mo zetin an let le ngal puata an thian te tlan dar lai le tu emo van lama kang nol le tlari dop chu an wa mu mana chu ta le amaka lian le chakmel em mai han en thuak po in alu lulani ti hriat tak tumpang chu in Hrahsel chungin chung tlan dar mek te phin tur chuan aron dok le puat maya anrin lo lutuka lo che thutani awangin do vela poin a chengrang chu alek man ngang lofani chalvunga chu rang taka dok puatin ruai tlan chia tumpang in aum zui lai chu han the son lopin tumpang ron tlan tlang puat zona chuan
arem lo zetin a chengrang chu alo met puak dura tumpang po chu cheloin chakzet chuan atlan tlang puat mai salian le sarang thin rim chuan ve mai che chuan ti ni om takarang takaron in herin ama lo be ve ngam tu chu aron panding ta chat mai thanjinga silai tin go zok a me pu ma si chuan tumpang chu vir thutin thanjinga lama chuan adok puat maya an in nai ema wangle thanjinga be seilo zeta chet la ani awang chuan silai chu met puang ma sela atuma thel chiangin tumpang ron tlan tlang chuan pernol khopin aron phin tamai thanjinga mal pui thler duaya tanga thisen ron chuak zoi chungai tu manani lo thingkunga chuan per kai nolin do vela chengrang chu aron puak le tadur maya tumpang po chu cheloin chalvunga chengrang a han puak zui le che chu tumpang po chu abok niam suta ma se aron tho chuak le thuaya chakse thian atan liam sui tangala chalvunga chuan zui ri lawang a han tia tumpang liam lo na lam chu han mel kwal zungin tu thuan bar ala hun lo boka thom dang chu an khresui lo an thian pahni in hliam an ombaka pakhat tumpangin adula apirkan le a han tla thla kha nun chan mai thei din muna ading bok nen thanjinga hliam tor po chu ana ve kheramai amal pui chu khap chen donin a thler hok alo ni hliam te chu an han in boi puya do vela chuan zui ngala thalo mo kan thal man thela sin a han ti chuan chalvunga chuan khai kan vain hliam kan tuar lo chau zo kani kha khatiang em alian kha ani karing hau hleinem ake malam kan hliam to hliam dang po atuar nual to dona kan thian tela an in hliam nual mai nen zui ai chuan han ha dam devila eite han relila ti sen la a thlau to ngei dona kan zui le zok don nia han ti in se zangwal apum thler duaya tanga ti sen sau chuak bor le aril ron chuak lek thin chu dim taka han dom sakin ram hul dam doi han dap teu ruaya tunge kholama liam don a han tia ruaya chuan keima kaliamange alo ti thuaya chalvunga chuan ngoi lokte kan naute pahni nen liam teu dinglam le veilam kha en ngun hle ang cheu a han tia rang lam wal pakhat po hliam na tak tuara om ve pa ka thanjinga la a in hliam kha ania ruai ho chuan tu thuan po bar lo chuan man mo takin an liam sui ta ngala do vela le midang te chuan eirelin an che zui ngal soka chalvunga chuan sejang wal nun thla mek ni alang chu soi pa in abedeu renga a chin hlau chuan a ching hlen don ti a hre chiang hle mai si thanjinga chuan amal pui hliam chu tuamin mai chuan thisen min chua tu churam sa ani emo mi hringa ni emo a thinge ngei turani a ti ve ngar mai poka mi som pathum an nia pathum kholama liamin pahni in hliam an tuar bok nen paria chau che thei omin thanjinga ni se rin rola nei ngam ani tasilo chalvunga chuan ole eirel kan pe chuan lo bar masa ula min lo chho don nia pathumin lo omanga abak zong kan liam zuyang kan sabei lai khan hliam atuar nual to kan zui vat lo chuan thil poizok a thlengange ati sau mai sia anjinga chuan sejang wal pakhat chi a om to ani bera ani phei chuan sabei le reng chu azuam to lo ati ril chu a khurna sangang maya chopo abar mu mal theilova khwal pasal tha a in akumbi zong atamin aring si mi hring hi alo wahan in an lo thei ngai em ati ril vong mayani tu thuan te an bar kham hnu chuan chalvunga chuan ole thanjinga zong lo om sela do vela te nen kan liamang ma se ka soi in la hian ngai ei lo kan soi teang
tumpang chau ni lo laka hian kan in ve na tula ni ti riang cheu in lo phim khur hle don nia pali lo om ula hei kan thian te pahni hi en kol uluk an ngai hle don ani hi ruai te po an ron lang har lo tura ngai la zan khat kan ron kir lovani chuan ngai that lo na vak tura om lovania zan ria tur po kha pailok sa reng reng ila athang eng tia thui nge kan liam don kan Hrahsel lo a han ti zung zunga chu ti lai chuan than zinga chuan kaliam veang ngai tom kan lo a han tia a mela reng liama chak ti po a riat kheramai ma se chalvunga chuan thian pa iliam lo hi atha zoke iliam lo hian kan thian te iveng ti na ni zokania ka soi kho tumpang sual chau buai pui kan ni lova tumpang aya sual zok kan buai pui telania a han ti chuan thanjinga po chuan chalvunga chu han enin ole phim khuru ula him tak khan o vakeu nge yang cheu tin du sang na a han hlana ruai te po chu an liam chakin pasal tha liam thima te po an ron liam tan ve to in aringa kalpa chuan hrang lam wal pahni te hne na chuan chalvunga zong kalorin dan ne na dang lam ngang mai mi bik an ti fo khuanu fa chuam ni thlata ka hriat chu ni a han ti chuan hrang lam wal te chuan chalvunga dang lam zia le aro pui zia chu ila khe khopang than ron sakol an ti hial khosia kalutan tu kha ama hialom an han ti chu ruai chu ameng pong zok mai hian alanga poi rum zial pasal tha ming lian ho zong deuh tho lu tan tu chu chalvunga hi mole an han ti sui phei chu ruai po chuan makati zual kheramai chutia ti pa an liam zel lai chuan an hnung lama tang chuan thalfanga ron thlok zok maya rang lam wal pakhat tu khum churi ropin abana vai lopa mazong in atlubok khup thor mai chu vele ruai te pani chuan an hriam lekin an hoi kir ngal thuaya ma se tu ma an mulo amai ro chu tu emo hian that vek lo loang atiri churing lo ma se an hre theya ruai chuan engpo ni se tlan phot mayang ti le tlana rual tamai rang lam wal tin rual chuan a thian pa chu kalsan mai tum lo ne mi panga don an ron lang sui tamai si chak zetin ruai chuan atlan ve ta ngala ruai chu wa phak thuain thui em po an latlan man lo tia chuan kholama tangin pasal tha lian hrimale anaw te mi somthum an ron langa ruai chuan an pasal tha chu avapom chot hi ani bere pasal tha lian hrima chuan khai chu ti em atlang wal tlan chia tang mai chu ni tia asilai lekin a han dinga ma se thom an hresui reng lo chu ta pasal tha lian hrima chuan enge ni ta chu ti tak ma in hlau chu ni a han ti chuan ruai chuan thil om zia chu a han soi zunga chu ta pasal tha lian hrima chuan chu ti zong kan man mo angai ni chu han tin anaw te pahni chu a han ena nangni pahni kholama liam ula lalpa hne na thu wa thlen thuayang cheu tin ma ruaya ruai te soina lampan chuan an tlan tapur pur mai le ruai te ron tlan chiat na lama an han liam chu ha khate mokala chuan thi sen lo bonuai mai chu an muta lian hrima chuan in sem dar ula nu dabro a han tia ma se khoro lai ni baka le char hle mai sia nu han mu ngai na om der silo ruang la chu an mu zui ta hau lo mai nen thi sen lo bonuai ro athar lam hle thunga lian hrima chuan tin ruala chu han enin muin nem a han tia tin ruala chuan ne ma se kala hrengai lo mi panga an nie a lo ti thuaya lian hrima chuan thi sen farna lam chu chui mai tha in a hria muam da om vel an han zui le hnu chuan ruang a lo le tareng mai ma se tu te ti nge ti ero hriat ngai na om chuang lo
tin ruala chuan a thian pa lu nei lova lo let reng chu han thut chilin apoi hle mai kan pasal tha te thin awahan rim don em ke point khang mi te kha ka song chuak nge yang a han ti sapa nu la chu aum to lo nen zon kwal zel a in chalwunga te lam chu an ngai tua lo thei boxi lo pasal tha lian thima chuan ole ti khan kan thian pa ruang kha chu cholin khu mai ula liam san mayang u han ti in chu tiang an ti zo chuan an liam zui ta ngala hun la chu an lo mang rei fu mai nen than zinga te omna an va thlen chuan se jang wal po chu alo thi fel der to a pakhat zo kero alo zia phian thung mai pasal tha lian thima chuan awa poi em han ti sapin tin ruala chuan than zinga chu a han ena an chin chu a han ril ngal zunga than zingan an thian pa an chana ni ti a han hrengat chu ading chuak zok maya ani mo longoi takro se tu tenge an ni kan hre khopang an chan tok khrem na rap thak zet chu an chang khopang a han ti sapa chu ti lai chuan pasal tha lian rima chuan chalwunga le do vela hi khoya nge ti in a han sota chalwunga te chin chu han ril zungin than zinga chuan ha chol phot ula cho te han bar ula che dan tur kan rel don nia a han tia pasal tha lian rima chuan ole engpo ni se kan na wa he tiang ani ta ka chuan liam san arem si lo chalwunga te chu ka ngai tua hle mai a han tia chalwunga te lampo pali chau an ni to a tumpang chuan thi sena lo thau zel bok ne a hnu chu chuya Hrahsel lo a chang chuan a chol ve deuh thina ni nge yang ara na leite chu alo khuar ke kuk maya an liam thui fu to sa rang ti taka a hnu ka fei kher mai a taksa liam na tak atuar chung poin ala liam hla thei hle ani do vela chuan a hnu en hian a thin rim hle ti a hriat thei mai phim khur kan ngai hle ani a ti lai chuan chalwunga chuan dinglok te ang u han tin chunglam chu han thira khai ni po asang viau to mai chun wang lai tak ani to don hi kan na wa khan min pe lo san tong a han tia chuta enteu hei enge nia in riat a han ti chuan an thian pa pakhat chuan nia ka ni hi awa mak ve kan sapel lai hi zui tu an lo om ve ani mo a lo ti thuaya chalwunga chuan thingkung lian fu bul chu han kokin ta khuan chol lok te ang han tin thing bula an thut thap lai chuan chalwunga chuan ka soi to kha se jang kho boi na hi hei tak hi ani e tumpang chet rual hian tu emo chuan chet an la ve thin ani nun chan tam zok an soi po kha tumpang ni lovin heng mi te chet na hi aniang ni zana sahrang chet lai po khan chet an ron tumanga ma se an ron lang man ta lovaniang e tuna kan chui zui don ti la an hai lova min local khalani hi hei han en wang ula ruam lam hi sa hian apan se la wangin ruam khoya molaya khuan aom nge yang eng sa po hian hliaman tuara ni chuan dai hlim laman pan tlang pui thina lui hnaya ni phei chuan lui lam hi an pan nge thin ruama khuan min lo chang emo ha chola tum nge yang he tianga hla an liam thei ani chuan a hliam tor hi ala na lua lo po ani mai thei do vel hovin sanu hi zui zel ula in sir tua khaveng ranang cheu chaklam muala tangin karon po don cheu nia a hantia do vela chuan ole ani le calcium ang o anti in an liam tran ta ngala chalwunga po mualam panin chakzet chuan aliam zui ve ta poka aliam na chu mual dung sei lua le rem em ani hran lova ma se chalwunga tan song re omani lo asilai ko mor chuan a hoina lama piang chu a hoi ve sela mual chu anak pek zonga her ko in fur puilai tuiluan na ni om tak
na thel tlin khom tun na chu a han zuan kan zawa kal le atum lai tak chuan apan tum na lam a thlang lama chuan thoma hriata wangin rang takin a thupil ngal thuaya thom om na lam chungun zeta han bi wangin chu ta le a be sei lo lu tu le arin reng lo se zang walu pa lian bura mel azuk mutamai makati hle maya atira phei chuan a oi lo rum zoka ma se a han bi chianga lian bura ngei chu ani si a chengrang chu a pomran maya amit meng le a hoi kwal dana pasal tha ton rian nga takani ti la alang reng mai ne rang lam khua an ron kai laya a hoi herle tuna a hoi her chu adana dang kher mai eng wanga he tianga om nge ani abul mai mi chu se jang zol bu ka khan a mu nge maya ma se midang paruk te chu a mu om ala he hau lo thu an ron mulovani ti a hriata ka chuan chalwunga chuan abula lung chu han charin lian burate om na sir dewa chuan a han voma alung vomin le thlen rual chuan lian bura naw te chuan an thalngul chu kuain lungtlang na lam chu an en thap maya ma se lian bura chuan atok enge motla te chu aria hriat tur ka ti kha phim khur hle ro rang lam pasal tha te hi an kumbi anga en chi an ni lo baka kan mual kil terin lo angot hi an ni lo fania keinin huat na kan nei lem lo ma se kan khomi te nen an in kop miawa wangin kan kong an dal chuan then fai mai tur tumpang hliam om na po hi a hla in arin om to lova an ni lampo an ron lang nai tong ati lai chuan do vela te lam chuan enge mo hi an rap tiak ari takhap mai chule phim khur takin o sahliam han bei phot sela chet kan lang lian bura chuan a han ti sui ngala chalwunga chuan an tong chu hre phak lo ma se an mit men dana mu in enge moti chu an tumani ti a hai bik lo han che sela an chak lo khopang ti sap pa in a han tol son dewa chu ti lai chuan sahliam thin rim chu a in rho sadur mai le hliama nei to awangin a che phut bik lo nge tol zong atum to lo mel kher mai do vela te lam ni se tran munan siam rem meka chuta do vela bulami han tol son le hlek chu ari tarum mai saphukhur hlui na rovin alo no kha vek to churapin ani hlau ve boxi chuan thoma chua lo thei lovani ole bung somruk le pangana chu tikhan alo top le ta bung somruk le paruk na min lo ngai thak sak le theu don nia